Libby Parsons chuan jela exar alo la tia midang te chu rilru ha mel takin omma se tuma belovin a rilru asorbing le eitur siamna thatakin na athoka ruasur lai po soilovin atlan ngat thin inlak fit atumna lam nilovin rilrunatna lian takanayatin ni thatam vak lo liam ta khan apasal Nick Parsons nen longa chol mangin an chuak duna du tho taka info pin zanlama po hunhlimom tak an manga Libby jing ron tho chuak chu akora le akuta thisen alo kai nuai mai makti taka enin chuata te chuan thisen farna hnu ma auma long hnoi atang chuan chuak chawin chemte thisen kai alo let bala apasal nik mel mu tur om reng lo chemte alakang chiatin police an ron thleng zuya vau kaman thlen hnu chuan mipui an lo pung khom to nik chu an zon chhun zom ngala ma se a mel mu tur om reng lo Libby rilruna lutuk chu atrap zoya police te chuan lo thlamwanin ina afapa meti nen an omdun tarak rak mai hun liam zelin nik thia puanzar ani hnu chuan Libby an manhngal chata au kil Bobby an ron hmuin nik hian athi ma thlali liam ta khan life insurance dollar makta duai ni lak chhuwa theina alo tia poisa adu wangin Libby tha ngei an ring ta ni kota an hruai hnu chuan nik an longa an omlain police aron biakna an playa vi ani thu asoi tlat mai chemte a thisen kai le ataksa kai te chu nik thisen ani wangin evidence an hmangzuya jela tang turin achung thu an rel ta ni atan ma chuan afapa meti kha athian thaber Angela enkol turin a hnu chia kartin jela aron hruai thin hunkal zelin Angela chu are takmaka a phone number a hria thei hnu chuan chanchin awazot ngal Angela chuan kar le aron kalkan tumalon atia Libby in thinrin takin meti ka bedu ativi hlura afapa chu abiak tira anin biak mol lai chuan nik aron lut thut mai meti chuan pa tin alo kova nik chuan anin biak na titop vat ma se Libby in engkim alo thethiam mana aril ruan atak zetani nik chu thi anga langin anupui jela tan tira athian nu nen life insurance chenin mingan thlaka ramdanga anlo khosatoni Libby chu jela anung changa thate mawangin kumruk nu chuan chhuwa leilok phalsak ania jela khan athian nu chanchin engkim hretu chuan I pasal tha wangin itanga I chhuwa huna thatma la America danangin shrem thei ini to lo atia Libby chuan phuba lak nge yatum ta ni chhuwa ani hnu chuan nik le Angela te khan an hming le ni na thlak ma se zon hmu ngei atuma athian nu kha zirtir tu ani ti hria in an Google nak chuan Angela ti hmingpu zirtir tu tam tak an lo oma an address a chuan kal chuak vek turin huna du reidon ti a hria zana Angela thona thin school a chuan lut ruin file en kwal hnu chuan Angela information omna chu a hmuwa ma se police an ron lang tlat mai man mo taka tlan chia in inchunga tang chuan a zuang thla a police ten an ron man ta thawani Libby chu jela thon kir le ngal turin an hreng zuya parole officer Travis Leman chuan tanin lam apan puilain tual thattu ani lo zia le nik aladam ti an soi vengia la enga ma alo ngai saklo longliana coffee in Travis achuk nu chuan kara a hen ka fa Libby chuan chuana hun rem chang adap ngal motor chabi chu alak thei hil ti a hmuwa atinung ngal wat pipe chu tain athun na chu phel thei ain beisaya motor pakhat luya asulu zui
Ain phel thei trep tin Travis san athom alo hria a man hmoem emin a motora chuan aron lut ngal chuta Libby in accelerator alo rap thuta motor chop chuan tuya an tlalut dun ta bor mai atla hlum mai don ti hria in Libby a thlunna chu a phel saka chu vele a pistol alo chu vata a hleu chho ngal Travis san man an tum chuan pistolin alo chubura longa omte chuan Travis lo chan chuakin Libby ero vaukam lama ain hleu kai ta ni anu chenna apan hnu chuan a chanchin engkim a hril veka alo khongai hle poisa le a motor a pek hnu chuan Libby chu ain khal chuaka kar zorna hmuna kalin Angela angin ain soya ID managerin a check hnu chuan a omna hmun dik tak a hre thei ta ni heti lai hian Travis san Libby omna alo chui ve chara athu soya tang khan a thian nu Angela azong don ti hria in address alo sheve chat mai Libby chu Angela te chenna in awa thlenga mase midang anlo omto tlat an thenom Peter hna a chanchina zota Angela chu guest puak wangin alo boral to ni newspaper atangin a chanchina en thuaka a thalak hnunga lemziak chu nikata ngei ani ti a hria art gallery a kalin a en fia tira anei tu chu Jonathan ti hmingpu alo ni tlat chupa omna lam chu pan atum ta thawa mase a chuak che tin Travis san alo chang rana Libby hian man thei ani lo ti ain hria chak takin ain khal chuak ngala aum zui thei lo nan Travis sakar asut chiat sakmak mai Jonathan a chenna New Orleans a kalin hotel changkang tak nikhan alo nei to a na thokte an zokwal hnu chuan zana Jonathan an party abuat sai tur thu an lo hrila coronal tak lein kalve ngei atum ta ni Travis khan akalna lola chui zelin New Orleans thleng aron zuya zana Libby chu party na chuan vakalin nika thu soilai chuan avain lan thuta mak alo ti khop mai nik chuan thataka lo be falin Libby chuan ami khwal te ma ngeiom zetin an tong khum vela achunga Angela nen anthil ti dan azole hnu chuan nik chuan nangle meti tana ti kani ka hna ka chan boxi ka thi dera life insurance atang khan bultan ka tumalom ka ngai tua reng cheu sin alo ti vela Libby in Angela thi chungchang zot lein engthil ma ati lo thuina chang ma se Libby hian athu soi zong zong chu pakhat te ma aoi saklawa meti min pelet lela animai naktu ka thlan muala kanin mudon nia tin akal san ta ni atu ka thlan muala anin hmu hnu chuan meti chu vapan ro atia kumruk lai a hmu to lo angai em afapa apan lai chuan lom nain akhata ma se alokal san ta dai mai chumi panau pang chu meti ni lovin nikan lem chang tura aroi alo ni a Libby in afapa zunga ahoi kwal ruk lai chuan nikan hnunglama tangin aron bai thuta Libby ni khoshelovin omzui aron har chuale chuan omna chu athim mupa ache hlei thei boxi lo nen abuai man le lighter atial hnu chuan omna chu anen kwal vela abula chuan ruang lo let rengin kuanga nikhan alo khungani hon tumin thei top chua ma se a hong thei reng lova aip te a chuan pistol kha alo la ak hlau mai voi ni aka hnu chuan a chuak theia tukver ati chengal a chua hnu chuan mi pui zinga akal thau thawa tuman engthil nge apal tlang an threder silo chuta Travis khan aron man thuta Libby ain ti pachang thei to ngang lo Travis a oma chuan bein lung chetakin a trapa a khongai thla kom tak zetani
zana ni komna khan Travis avakala ani na diktak asiat chhuah to thu hril Nick chuan min kalsan la poisa tam tham tak ka pe ang che alo ti vela Travis san alo pum tlat mai chuta engtin nge inupui Libby kha iti don atilea Nick chuan atha to thu soi chuta Libby ron lutin pistolin atin ngala meti omna soivat turin ati Nick chuan Georgia boarding school ada thu shila Libby chuan ka that lawang che jail min tanti rangkhan hun rei tak itang ve ngei don ani atia anin biak na zongjong kha Travis san alo record man tlat Nick chu soitur chelovin angoi renga chuta pistol phorin Travis sadara aron kap thut mai Libby apan lea rathat man trap tin Travis san aron chan man hliam tuar ani wangin a che hlei theilawa Nick chuan Travis chu tha tum le chuti lai tak chuan Libby in aoma tak aron kap sia a pistol chu met puak lein Nick chu athat ta ni Travis kha adam chuak lawa Libby po hlim le Nick atha wang khan thu boy siam sak ani lawa self defense ani wangani Travis chuan Libby chu meti te skula avashruaya kumruk chuang mutolo ma se afapa chu naupang dangzinga chuan a hre chat a kau hnu chuan aron pan hnaya tunge kani min hria em anti chuan alu alo bungat ngata Libby le meti chu anin kwa vonga Libby hian hun hreom le rilrunatna tam tak tok ma se afapata na bai trang na ra chu a hmutani